mà so mà đại phim clear tu te in the vine thar che bai ka bo che o le tu ina kan nga na tor chu kan thu pui tor chu ilunga o yem ti ania bible chang in nga na tan chuan philippi bungli chang som pakhat rang som pathum kha ani kan chiar lo ka nge katlak cham thu seizong kan ilove ke zong eng ang po in maila lung oize ka ching to si a tlom taka dan ka thiama hosa dan po ka thiam boka thil tin renga le thil zong zonga tlai le ril drama dan hosa le tla chama dan thuruk chu ka hra chuak to miti chak to chuan engkin ka ti thei ani atiani philippi bungli chang som pakhat le so atanga som thuma hian lo thil ani chu ole kan lung hi oyem ni zana te khanin lung oi lo tewin thinrim tron te ni lo muem kan lo muem tukina te lung oi lo tewin kan lo tho chuak lem o nge ni lung oi hlia in kan lo tho chuak ni kan khovela hianin lung oi hi har maya achan chu eng wange kan ni na kan ni phung kan pian phung kan thil ne ya te kan lung oi lo thina tiro o le kan che vela mi cheng te kan chen ho pui te atang te po in lung oi lo tam tak kan mu thina ni tun la ya chuanin thalai tam tak ten phone changkang tak tak te nei homa ta chuan thla kan lak po in effect na tak tak nen mo mail pa ngai lo deuh khan lo lang thina ni chu chuan athena phe cha hen edit chapa mo nal tak takin vun rong danglam tak tak ten han edit chap vel ani chu tin thom no ni se branded tak tak te han le nei zong zong in tiro in hlo fat chapa in hlo fat na khanin chung te ne na pek chu soilo ke mani thom no tan thom no pakhat mana tan khanin branded kha kan han le ya kan thom no te no changkang kan thil nei te iPhone an ti thom no branded phe khu branded I thom no te I thil nei te branded ma se nang ma I branded em mo eng branded ngai ni eng brand ngai ni eng brand ngai kan lo ni le Isu Krista kan na han kan nei si lo chuan lung oi na tak tak hi lo om thin lo ni chu mo kan lung hi oi thei tak tak ngai lo thil adang tha pakhat kan lo nei chuan aya sang aya tha kan lo tu le thina chu Isu Krista nei lo chuan kha aul mai ni chu hlim na kha tak tak kha apo phak chuang lo ni ole ina tho na te I chen na te khan ilung oim kan na tho te kan lung hi lo oi tak tak em he nai chu ka thok pe lo thil dang tho zo ka du te kan lo ti em pathian ne na hianin lalpa na thatak min pero nangma rong bol theina tur na min pero ti in ka tong trai thini ka le ro lain ta chuanin eng na nge ka thoang ka dream te chu pui tak tak lian tham tak tak te poni ve amai ro chu pathian ne na ka dila ka tum lo te mai zirtir tu na hi ka thok ta dai mai ni chu mo chu po zirtir tu satle na po ni lo misona ka hanut le na la sarkara te po ka try ve na sa ni ma sela ka tling thei reng lo mai ni ti ge ka tling ngai lo ka te na dang te ka zonga ma selangin ka tling thei ngai lo ni he na hian be se lo lu tokin zirtir tu hian misona kan lu ta ti khanin kan lu chawa ti chuanin ban te po ka tum ve ma selangin a thei mi alo ni onle eng wange ti chon ka tlei rol lai pathian hena ka dil kha ka lo ngai to let lo reng he na hi pathian ha min pe ani ti kha ka lo ngai to ngai lo ni chu ti chuan pathian hena ka dil ang nge pathian in he hmuna hian no pangte te en kol turin min lo te reng mai arong bol na thok turin ti chuan no pangte mai ta kan om chu nuam hi ka ta em ka hria thiam nu a chuan lalpa he hi ni mo khata na ida chu irwa chu ti in lung oi takin tu na chang ka thok to ni mo kan om na te kan in te quarters te kan chho te chuan in chap hai kan chho te chuan shom he ka te ka mit tui te tla thina ni chu mo ma selangin ka rong bon kha zau zok don ni ti ka lo thangai lo re kan che vela te no pang har sa le azwal te kan han moa tin kan om na po mi te din hun kha kan zok hria thiam pha ve a tin
cái mà đi chung qua thế sẽ lâu na đầm lâu na thì mình làm bao cần ba anh đầm lâu cầm mang anh này cầm bể đồ này mà sẽ bắt thiên này là cần trồng trái anh ấy tiếng nghe he bể đồ na anh lâu thì khác anh nghe nhang cần sự chua cả để cho har sản là mi har sản là cái sự thiam phá về ta cho ta trong trong cái lung oil pa mình thì đầm đồ này thì cái sự cái tốn khen thì hiện mi anh in na thế takin an thok chaw ve le theya kalom em a chu pathian min kai shroina enge ta khan engdin hunange min da mi te nat na khet tak an to la an to na kha ka zuk sha thiam pui ve ta ni chu wang chuanin pathian hianin kan tong trai na hi veile khata acha ngai lawa nakin zela ke ma ni ta na thatur kha alo ni ti kha min mu chwa tira chu wang chuanin thalai dom tak te kan soi ve do chu va in ni a hian kan lung hi oi lo mai the kan ni na ate kan thil kan na tho te kan nat na tlak sang sai min tlak bok mai the covid-19 shi po hian min lo tlak bok mai the ma se kha mi te ta tur chau ni lawa kan ta tur ring tu te ta tur po alo ni ve ran ani ti ka pathian in min sha te chu i she thar chau mo ti kha kan soi do khang toy te aka soi tang khanin kan nei ang chun te kan ni ang chun te a hian kan lung oyam o original pathianin originalin asiam chia nangma kha duplicate in lova mo first copy po in la original in pathian siam original kan ni ya chu wang chong kan ni na lung oi takhianin I omila kan nun hi alo hi manga him takin nakina iswa local le huna po him takin kan in muthei don alo ni khang khaw inia kan in na na tor tan chuan engkim mai he kan ti thei ni min ti chak to a chon engkim ka ti thei engkim I ti thei covid-19 shi po lo kaila I do thei iswa kristan en chuan kan do thei ni ti kha kan sei do ani zavain ni thar dom takhi him tak mang torin ka du sak chewa har san nei nei pon iswa kristan en iching fel thei ni ti kha kan non le chen ni zavain ni man na vek ule